Lord Khom ziak tu Mr. Rainbow pasal thate ton hriat Lord Khom tun tum chu pasal thaten atak nge ya anton ton hriat sang te han Lord Khom vele ta ila a then te chu thlasang le ram huai kan tiang chi te a then te chu tiang ni lem lo thilmak le danglam ve hrim te po kan tel bok don nia ma ni chanchin soyang mol khan kan ziak le mai dona kan ti thin dana ni ti kan hriat lam to kha ram huai nen kan in ma chon atong tu puram nga ka hi tu na hian ladamin a upa ve to khop maya ama in hriat dan chuan kumza ka tin lo na hi kum tamani to lowang ati nge a amai ro chu an ni hun la hian an pian kumte an lo chin chia ve lem lova chumi nei kuma piang kan vok pui rangi no nei kum tiang vel kha an pian kum le hun bi an chin chia dan ani to mai thina wangin chui fu thiam har viawa a lo bera kum som koral chu akai to tura ka han ngai de ngutani a in soyang hian kum zapo a nai ve thuak to inarin om a benga ngongin biak rin ngai to viau mai boka chuti ti lova chuan a tong kampo hriat ala nuamin ala tong fia viau thung kumalo upat chuan hriat reng na te alo tlat niama thil tam jok po an theng hil then nual to inarin oma an inaka len tuma titia a soi ka han ziak chuak don ani ke hi nau pan lai atanga ate chi thian ho zinga po abudel anti khopa thang mo kha kania ma se tevia vetilovin akol chi anti ang kha kani ve thung mi ka zuam zong le ka ngam zong te laka asua sual zong ka chet ka hrengai hau lova tuma ka ngam zong an ni awanga vel ka nei tak po ka hrelo an lo om palani po in taman om lovang chu tiang mi ni chung chuan ke aya u le kan rual pui min chowemo min ti buaya in sual hial du khopa ka chunga thin rim te laka ka tlan chengai lo hrim ka chow lo le ngam lo tur chiang sa laka po tlan chiat ai chuan ne lo maila sual let ve nge du mi kania chu tianga kan in sual na lama chuan voi tam tak kut thak ka tura ke ni no pan lai te chuan inga mem ti in min zota ngame tia kan chana pakhat zokin min lo chow ve box si ani chuan min chow tu tu khan chala chil hnom ma sa huai jok a han ti nge ya chala chil in hnom sak tum ve khan kan in man buaya kan in sual nge zel chu tianga min zo ve ni khuwa po so inga mem tia min zo to chu ka ngam vek ma se ka ngam te jinga khan ne lo chu ka nga mai min soi sakrep tumpo atam khopani tum khachu me cheno pang in ba kan ti buaya me cheno pang jinga chuan veng sang lama mi leirol don uai to lian ki mi atel ve a ani hi me chia e ti lo chuan huai tak mai ania an rual pui mi pajinga ngam lo nei manglo a in sual pui ngam ze le an ti ve bok kha ania ke a in kum nga ve la in a upa o me an in ba kan vati buai fo mai kha athinarima min ron ti buai le chuan ka vel ve kang cheu atita a keini thian ho zinga khan amal mala sual ngam tu ma kan omlo ma se chu tianga mei chia zokin ka vel ve kang cheu a han ti chu ka tha ana riau maya min ngama mi ka han ti ve ngota ani la chuan min lo ngam na samai chu ni in kan in sual ta ka ne lo zia mai chu min bo beta arem lai ya min chuma ka maya atinin a hamboka adu to kin min soisa ani ber mai ma se ka tap du miau lova adu to ka min soisak nuwa min kalsan taringot a ne chu ka ne lo chiang khop maya ma se ka tap miau lova min ngam bik chuang lo chu tiang ril rupu chuan ka thang chho ve zela tlangwal kan han hriat chho nuwa po thian rual zinga ate ber kani chho zela nupui fanau ka nei thlengin hei tu na po palian kani hau lo hi kan han tlangwal chuak chho kha silai kenaram wa te kha kan ching chowa ke chu ka ti to lama chuan ti vak chi mi aya uar deuh hrat chi ang hi kani boka silai kan han keng ve te kha ramwa nom na ka han po tak china kha chuan ka ti le lu tu ke moti mai turin ramwa kha ka uara a hrat na chuan ka po ka kap thei ve khop mai kan rual puile pasal thaphan chang deuh zinga po ke anga sa la tam kha chu an ombik lovin ka hria
ram nuaya mania hanwa thau maite ngopui dur khup maite khanuam ka ti em mai zela ngopil ril taka keima a ho peilowa zankari ngot chang po a om fo mai tum khatchu thingchang ra tla khun lai ani a thingchang ra tla hi a hnuailama sanghalin an tlan ve du khop maya khumi char pui mual kan ti mai khu tun ma chuan ngodur thatak mai ni in among mun zol khu thingchang munani nge a khulaya thingchang khu sanghalin an tlan na sakhop mai a chang turin ka chuak ta a mun ka thlen nuwa a chan na tur mun rem chang te zongin riang zaw kung ding on thut na rem chang taka chuan ka lona sanghal chu ka chang zui ta a ni atla a khuwa athim tran to tia chuan ka hnunglama tang hian thoma ron om trana a thoma tangin sanghal thom nge nia ka hriata wangin han chet chon na chia ka ngai to lo ka thut ngai rengin ka thu a aron chu a phei huna mu thein alo in lan thowanga ka pang ti in thom ngai chang reng chung si in che chang mi a lovin ka om zui tarenga thom chu a om renga aron chuak phei du mai bik si lova ka ngak zela khuwa po athim chiang ta mo tia chuan ka hnunglam tangin khuang an ron vota thut mai khuang ari rual chuan ka lon na thingkung bulvel chu ari sunga an zai ta thut maya an zai ri chu ka han ngai thla zai thut chung si in an hlasak om zia chu ka hre theilo reng ka si det la chuakin ka hnuailam hna thial mun chu ka han en kual ngal popa na thial kung lo che dal te chu ka munge ya ma se ati che tu chu ka mu thei chuang hau lo karil ru chuan mi ton ang ka tong ve ni mol mai ti in karil ru ka ti pau khaului ve a nang ni mai wanga hlau bik tur ka ni lo ve ti in an thoma re hun ngakin ka thut na nga ya chuan ngoi rengin ka thu zui ta mi mai an thoma tang chuan mi somli somnga rual vel tura ka nga ya an zai thut renga la chang soi ve ni om tak te po ka hria ma se an soi takero engma hria theilo min ki an san mai tura ka ngai lain dar kar chan ve don te meu chu ka lon na thingkung bulvel na thial hungkara si chuan an zai mup renga kian mayan tum ozong lo nakin dewa phei chuan ka om na thingkung chu an ron hual nai ta tial mai ni hian ka hretlat maya an zai pa reng boka zai ri chuan min hual nai tula hetiang chuan a dik don lo top mai a tiril ru chungin ka tos lai chu ka han met enga na kung lo che dal bak chu engma ka zuk mu chuang lo min hual nai zel chuan a thadon lo to paka hriata wangin chiang fek fok hian tu te nge moi ni a khati takain ron beng chen le sa ka chang ti in hrerenga ni lom ni ka hlau don cheu moin tiange ka hlau chete ei lo cheu ania ka han ti a an re ngal thap mai thom chete han reset tak ngial po hria tur om lo renga a re hian a re ngal duka chulai hun chu hun rem chang ka hmuwa nga in ka lon na thingkung atang chuan ka chuk zui ta a adik tak chuan mi hring pa nga yan ni lo ti chiang takin ka hre to sa a lo na thin lung chu a put lo thei bik lo a mi tham dan kha dang ria wa ma se ka inti huai luya lau anga ka om vai chuan min zuam hle do na hriat na ka ne wangin lei ka chuk thlen hnuwa po man mo du mi a lovin meizial te han tran kai te ka tuma chuti lai chuan kan lai tar nei kha tun lai tarin nei ang hi ani lova alung om chi atuya tan po petrol lapua chi hu ngai ang chi kha ani nge a chutia meitran tura lai tar ka hantal al chi a chu kabul lo ka tanga ron chem plum tu an om nge ya ni ti hriat takin ka lai tar chu a thi ngal maka chutiang chuan voi thum lai chu min ron chem plum saka ka thinarim ve ta riau mai atunge mo ini chu le in poi soi ka nei la ka hrelowa mei ka tran kai mai don ani hi enga nge momin ti buai reng le thinrim okichang faka hanti in kalai tar chu ka hantal le a angai te bokina ron sem hlum le ngal mak mai chuta zong ka thin ter te ka chuak ve ta a thate te soipo amin ti buai fo mai chu le nalram nga ka ni ngai ni lom ni
tuma ka hlau hlei nem cheu local ta cheu tin ka chempui ka phora ka si det met engin ka lon na thingkung bulvel ni chin lu ka chele dal thin ka zuk mu na vel lai chu ka sam zui ta buana minute sombor vel chu ka samin ka ring na thial hung engemaw zat chu ka sam tu duwa ka chumi hnuah chuan ka ding chuaka local ta cheu chuti takamin zuam ani chuan a top thleng thakin kan in sualang in poi ka soya zeng po ani lova min ti boi fo mai chu ni ti in ka han chou vele mia maya adik tak chuan ka soi to ang khan ka hlau lo bi ka ni reng lo ma se lau anga kalan vai chuan min zuam le zual do na ka hriat wanga ni zok chutia lau du mi alwa ka han chou let zok wang po chunge ni don ni an re zui ta wanga kabul nai maya ven tlata ka hriat na po kha abo duak to kalai tar chu kala chuaka meizial chu ka han tran kai le tangata hemi tum hi chuan tu ma in min ti boi ta lo hlau mai man mo tak le lawa wanga ho angalan ka du lo wangin lauru teu chung se in meizial tlon khat chu ka zu zo ta thaka ram huai te hi mihring aya chung nung zok le thil ti theina po nei sang zok an ni ngei maya ma se mihring taksa khoi zong le tina zonga che tak hi chu an nei ngai mang meu lo thung an che danero mi ti thai zong le ra pom zong in an kho sa thina mihring pa nga yan ni lo ti hriat sa reng chunga hlau lo chu a har viau mai ma se huai sen taka beilet ngam chuan min lo ngam bik lovani hi ka ti pha ta mai chana kanin ma chon han ti le ma khan an ma ni chu ka mu chuang mi lova ma se kan in ma chon dan kha nai vain kabul loka khan ven ti khre chiang e ma ka soi chu le na po mai chana kan in ma chon ka ti mai zela thil mak ve tak zongani hei lo ka thil ton zinga ka mul thi ti ding tu chun han soi chun zom ta ila he ka thil ton hi sakhi ka chan na lama ka ton bok ani a tui khurmual tu na PHE hovin tuyan lak tak na tui khurmual a son sun hlukung lian tak maya thina tu na chuan to lo ni in ka hria atlu emo aro to po ani mai thei chumi ka chan tum chuan thil mak tak mai ka tong le a hemi chun lama hian kan khothen omazin kan khomi le sa te an ron ho a kan khothen oma chuan kan chung te omin kani in pasala neya kan khomi le sa te lo ho chuan kani adam lo thu le a that vak lo thu min ron hrila a pasal fanau te po an mang an ruk riau thu le keini lampo a thei chuan jin phei turin an ron cha hi alo ni a atuk lama kani te kholam pan turin karil ru ka siam fela chutia ka jin don si chuan te in tlai lama sakhi chang turin ka chuak zui ta ani khuwa athim fela sakhi po an ron chuak don nai tong tia chuan aron kal lai po ka hriat mi asi lovin sun hlukung noya chuan sakhi sun hlu tlan thom ni om tak chu ka hret tatlat maya avamak mai e aron kal lai po ka hre si lova te in ka in siam rema si detin thom om na lai zon chu ka han en zui ngal thuaya thom om na lai zon taka chuan vombu kung lian angreng fe hi adinga chutia ka han en rual chi chuan mi hring lu thing phe na tlum zuk chu ka zuk mu thoi thuak mai ka mu dan chuan mei chia ani in ka hria asam chu a chhol leng po ka zuk mu man thuak nge mak ka ti khop maya aron lan le takin ti in thing zon chu ka en renga chutia ka en reng lai chuan kut pha chau dang var pap mai hi thingkung phe na tang chuan aron phar chuak ta maya dik tak chuan in ti huain in ti pa viau thin mai la ram huai le akai hnoi thil ten min tham dan hi chu adang daya launa ani pialama chung rila hian engemoti tak hian a thok tlat mai ani kut pha ringot ka han mu po chu ka hlawani zep lova chuan kut chu atlum le zul zula thing phe na apil bo ta mo tia chuan thing phe na tangin chiang em hian ram ngak tin min ron ko ta maya min ko tu chu a ori ka han hriat maya tang po in tu dangan ni lo ti ka hre chiang khop mai kani o nge yani adam lo wang ke ni lampo jin turamin cha pha na nge kha ani ti ka hre chiang em mai sia chulai hmuna
zana le ngal aron kal don lo ti ka hriat chian na chuan min ti hlau zual aniang chu ka hmul thi ading sung sunga ka hawa tanga ya ni hi ti in ka chan na atang chuan ka chuk ngal thuaya kholam panin ka kal zui ta ngal chutia ka han kal chi a chu dam lo chaw o ti hai rual lo kan ni o nge mai chuan chiang rai hian ram ngak tin min ron ko le ta ni chu ka kal lai chu ka ding chota ka ngai tu na chuan chutia tlan chiang zia zang ka ho san chuan min zui zel do na ka hriat awangin a ma dewa kut pha ka mu na nge mun khazuk fia nga in ka hret tatlat maya hemi tuma ka let le tur tluka ka thil ti hre hi ka hrengai lo ma se ka let le nge ya tulin ka hresia ka let le tange nge a vombu kung lam chu pan thla in kani nang ma em ni enga nge min ko wa ti pa in vombu kung lam chu ka pan thla zela vombu kung phen chu chiang set sotin ka si det mang chuan ka zuk en ta ma se tu ma mu turan lo ka tum le ka du ang nge in ka fin fia ta boka ka ho san zui ta heta ka ho hi kong tluanin min zui tu ka neya min zui satlia chu ni se azia ta ka om devin karing a rola tanga ka ni rol nge yani ti ka hriat chian em main dam lo an han room hlat anga room chunga min han zui chi a chu mong le tukhum aza chuaya ma se ka fiangat nuwa po ka mu tura in lan ngam lo wania nung lama te chuan ron room ve mai mayang miang engtin ma min tingam lowang ti in karil ru ka ti pau khawluya voi khat ma le hoi mi alovin khotheng thakin ka kala karin ang nge in room ri bak chuan engma min ti buai lo re ngani hemi jing khowa rual hian kan khothen oma tangin zual ko van ron kala kani thi thu min ron hril tange nge a athi ma in kani khan min ron tlo ve lo ni don hi ka ti zui ta ni a hun lai rau rawa ram huain min kal hual ti vel te khachu ami tham dana ne pa ma se mani mer hriat le chung khat lai na te ngei mai an mani an ni don lo ti hre chunga an o le an thom han hriat chu ami de dan dang takani in soi huai sena in vau pung na tak ho te hian tong ve se an hlau nge in karinga an ni ai chuan patrong mo chet chot ngoi ngal mai le engma soi ve zen lo ho rel ruwa pau khau zet si te hian khatiang thil khachu an paltang thei zokin karing vau pung le thom ri satlia wanga ngam ngot chi po ani lem lo tlatani thingkunga patling auri he thu hi pulian danga ton ni in mi soi chon le ni in ama pulian danga tak phei hi chu kum sang hi panga kum khan aboral to nge a thil ton mi soi chon ka han ziak le mai dona ama soyang bokin o nupui neya in rang kan chan nu tun ma ang em kan ram chua to lo nuwa ka thil ton ania makkati in tun thleng hian a soi fia na le a chan om ang kala chui zon thiam lo tum khat chu chuawa khat mai te in sakhi chang turin ka chuak ve a dai nai lungka mol kan ti mai thina sun hlu ka wa chang ve a ma se hemi zan hian ka chang chuak lova thom tak ngial po ka hriat lo wangin hlo chamin ka ho le a khothlen ma theikel e kon kan ti mai thin ka thleng chi atia patling na tur au von ri ni om tak hi ka hretlat maya thom chu ka han ngai tha chianga achang chuan kabul deuh maya tanga lo chuak ne in ka hria achang chuan hladeuh fe ni te in ka hrele loi boka patling na tur thom nge chu ani boxi ka han ngai tha chiang le zuala min puiru hanti deuh ni om te po hian ka hria o lo chuana lam chu ka han chui zon don thina ka hre fu hlei thei tlat lo thom lo kal na lam nia ka hriat ber kong ko wa chuan ka han chuang kaya theikel e kung lian fe mai abul lam phei chu patling pom tiat do na lian hi om ve a chumi kung bula chuan dingin ka han ngai thlawang wanga reilo te a chuan aron au le tange mai thom lo chuana lai chu ka hre thei ta kabula theikel e kung chunga nge chuan ani theikel e kung chu a korong nge korong lo a kung chu mi hring lu na lengin alo korong anga tupa emo an lo lu te moni don ni ti in ka han bel chianga ma se chu thing chu a korong hau lo a him pial boxi
ka han ngai thla chianga o lo chuana chu hmun dang ani lo thei kel ek kung chung lama tang nge chuan ani a ler buk te chu ni se kala hre thiama ma se a kung chung lama ril deuh rui hiana au rai renga chu tiang chu thil ni phung pa ngai ani lo ti chiang takin ka hria ngai ven zui zel chi ani lo ti hria in ka ho san zui ta ni atuk zinga ka fapa nen kong chaka thei kel ek kung chu kan vakit tangata hetia kan vaki chan po chu thil dang wanga ni lo ka thil hriat kha wa fin fiang nge ka du tlat wanga ni thing chu kan han kita atluk nuwa thing fak chen turin kan tan le veka thei kel ek kung chu alai vel taka kuzung tang leng vel tur hian alo ko ve ra ya ma se chu akung tluana kuwa po ani lo alai hol vela lam chen vela sei hiana ko ve ra ya aton tonina tople maya ai du kung in thing korong chu ka hol le ngata chuta chuan u chhol hring an tiang deuh u changte takte zungchal tiat vel a hring vek hi ka hol chuaka chu bak chu engdang ma hol chua tur om lo a ma zana thom ka hriat kha patling mang angrol nge ani ti chiang takin ka hria ma se tuna kan thil mu chun chu u chang hring te takte chia chu ani chu thil te takte chuan patling rola chua thei min ka ring si lova thil mak takani in ka hria zan lama khan ka beng ka do chiang viawa au thom lo chuana kha thingkung chung nge ani ti ka hre chiang boxi a thil nung kan mu chun la chu patling rol han chua tur chuan ate lu tuk devani tin chu lo renga khalai korong chunga khan engtin nge lo lua engtin nge than le nang enge a eyanga kha huna khan engtin nge adam kho chua thei ti po ngai tu na ti thui takani